kan thon thu min lo hlut sak thin tu te comment de like min thei hil sak lo ula tin advertisement te khongai takin min enzo sak sham turin kangen non mol se uni ole sajuk pasal tha bung som na ziak tu Simon Daganar atuk maya honan tumawang chuan yang hanti zai ma chu anrel lem lova kunga te thlen in pa puchhum chewa te na chuan kunga chu atha zelem ti hriat tumin nera chu azuk kala puchhum chewa chuan kaite na hnang alo hlai lewa kapu kha eng tur nge ningai iwa handong uluk ve mole a hanti chuan lo hoi chopa atui bur al hmuam pik pot pa chuan eng vak ni lo ve nei fa kharil boma kan ti deuh mai mole upachhuma chuan ro te ve maya atuk maya hontum an ni ti a hriat awang chuan la chang ri tura adu thu te soin kunga te po lo chuakin an ti dal hloma chutia engemaw soya an ti lai chuan upachhuma tupa se en rual vel tur lallian a chu lom pathanin lo honga tlaiber lo khai wa boka apu hei tlaiber ko ok vesin tin aron ti thei vel khop mai puchhuma la chuan ai avalom ve po ti tamang lo chuan en po en lem lo hian avalom ve khon wazara i ok ve lo ani chu adang po i ok zel mayang lo ti liam puata chutia apu in a chan chuan lallian a chu alom vak lo ni nge yang khon wazara ani reng lo kelbu zara lom ka o filthen hian ron tia in chung lama alut tau deuh bara puchhuma la atupa chana wang chuan hril hai hmel ang rem tak hian lo dak chhuak ka ho maya lallian ana po chana anga anui zat to sanak lain chutia puchhuma hmel hril hai ka ho mai soitur hre to box si lo hmel han hmu meu zong in sum thei ani mol lo boile khata chinga chu ron ni chuak thotin an vai ni zo to pek maya nirata thian thum ni zal tuk in sum thei box si lo chu puchhuma le tupa lallian hmelan en thina an nui za tel mai si chuta in chunga tangin nu berin ar leilu tuk alo hnot sik ar ngal tuk mai he ar pa he tu te ar pui nge ni reng alo ti bok nen tuk thon e kham por lai lo ni bok nen dulvun na vek khopina han nui khe tamai ani kha chumini za chu thengin har tak turani hriat reng to turani nakin hun theng pon soi turating ve khopang le thinglam khawa an chhuat san ni turpo kola alo eng de ta wartian a chuakin khothim ma ngaya hriang mol ngopui lu man tumin an kalfat fata ni van lai zol vel tia chuan korte pakhata chote fakin hate anan hadam te nu chuan monghol ba ang maya kal fatin tlain tlak don roya chuan hriang mol ngodur khup mai chu an lut tanta kalama an ria buk sual an thlen meu chuan khuapo athim tha to khop mai kalpa thingfom te chu an nuna ram ar le vathit neran thalmanga ka te chu an siam sok boka an bok ta chu an thuam thale thuakin leng hun aya tlai hreta chuan an pe pulman rama zanria por pengponga an ei nu chuan an chau tlang bok diang tu ma po thu pe loin an ngal mai hloma zanlai vera chuan neramutui lai chu a har hlol mai le enge mothil thalo tak lo thleng don a hretlat le ngala angai that lo na wang chuan mut pom hil thei lo ni chutiang o renga mut muna ngatere pangkara mut lai chuan an bok saka chuan mur tang tlek le rap mai chu a hria chu vele rang taka thawim thalle afang chu ngal thuaya thom chu a han ngai thawang fanga a kha tokin thom chu lo chuak le rak thina a thian te ti har hlau tak chuan buk kongkalam chu panin an dak de a pasal thatlai lena po ron tho chuak ve thamin a silai chu hum ve ngal chat boka thom dim te a midang te kai thawin buk chunga chuan an thule ta thap mai le enge lo thleng don ti chu an the chiang hlom khop mai an me pui serem lam to chu tlemin alo al ve tenga chakramatang chuan thoma lo rile rak thina ma se ri fe nu chuan
buk chu ron thleng thei reng lo mai nirangai dana pel tlat pawna chuan suakin uluk takin an hoi vela hmuh tur ero anum mai lo uluk taka thawmangai thlak nu pawh chuan the me ang makin a reh vang mai bawk si meipui te chu vur bilin adin chhawh leh rual chiah chuan sir zawngin a tonghal rawka chu si haldum lian lutuk mai amah lo zuan tu pawh chuan atuma thelh ve chiang hle mai rang taka insiam ramin a thal chuan a tin ngal sat bawka mahse thimchinah chuan lut la in hnim leh thing ding lian pui karah chuan a pil bo leh hman daih mai chutia hoi hu lai chuan sidai ron puak ri turin a sir thimchinah chuan nera ron zuan tu sihal pakhat chu a hlawm thlanok mai rang taka pasal thatlai lina leh midang te ron chuakin pasal thatlai chuan om khawm ro in sir lam in veng ton theuhin a hnung pawk zawngin in hoi ton theuh ula pasal thatlai lina chuan thum deuh belbul ring lutuk siro chuan alo tin hal fata kiltin leh hmuntin maya chuan rang tak takin sihalo chu an tlan kawi zoka voi le khata rang lutukin thimchin atang chuan an meipui che engah chuan an ron lor leh zok thin boka pasal thangha khat tre that rual chuan nira thalfang pawh thlawk chu ngal furin sihal pakhat chu a zak dawa thalfang lut thai awang chuan meipui engchinah chuan a tom ngal sawi tamai chutia sihal tal vel chu chinga taltum lian thatel tol chuan a thlawk a vopir ngal sawi mai le chu vele chuan sihal pakhat a ron unghal rong maya thimchinah chuan thindim tih hriat tak mai sihalo chu an ngur sur hlawm bawka pasal thatlai silai leh kung silai chu pawh ngal thatin chumi rial deuh thaw chuan kunga kut atang chuan fei a thlawk chhuak fur mai bawka sihal pakhat thimchin atanga a ron lor zawk chu a dula fei bur vu awang chuan a rak deuh ngur pa chuan theileuhin insa seng ve hram a thimchina a awm tu awang chuan midang chuan an hmu lo ani ngeiang mahse nirata ni rawh zawng awmzia nei ve lem lo thalfang chu thlawk chhuak zawkin chu sihal nghawngah chuan a lut tlum thoih mai le a let ngal ngat bawka an bawk sak deuhah chuan sihal ron u ruah in thawm pawh chu chawp leh chirin a re ve leh ngal mai bawka chhaklamah chuan chung sihal ho chu an in khawh chho zoka chutia sihal ho insa seng thawm a reh tak duakah chuan nira te ho pawh mutzai relin bawkah chuan an lut det a hlawma pasal thangha ka chu a dar an lo hliam hman tlat mai chung a hliam vel chu endik zungin a hnan silfai saka damdawi an ni ang te hnuaiin a hnan boys sawma an tuam fel hnu chuan reilo te pawh mut a tha lawm tiin an chhing ve leh te hlawma a tuk zing hma taka thawin tuk thuan pawh eiloin kawnga ei turin an funa thui thei ang ber thlen hman tumin an kal leh tangat ngata mahse an duang erawh in an kal hlei thei tlat lo pasal thangha ka chuan a hliam chu a kalpui hlei thei ta tlat lo mai a khualah chu a sik hlut mai bawk si a khat tawkin an han chawlpui leh ren rawn thina chutiang renga an kal lai chuan ngaw chhungah chuan chhum leivak alo zing muai a sawa leh ranung hram te thelei thawm te pawh reh nghal duak mai bawka chhum chu a zing nasa tel mai bawk si nira te ho nge pawh in hmuṭa hlei thei tawh lo chu ni bere chutiang em a chhum zing nasa mai chuan ngai te pawh ti thalo rum a mahse hetiang ngaw chhah lut tukah hi chuan dan pa ngai lo chu ani bik hauh si lo hui suk thli a rawn thawa hit chem mai bawka a ruah sur dawnin mani hle thli thaw a vawt rai ve le kunga chuan a rawn ti chhuak phung mai ni tam hulna tur mel pah ngaiang chhum a zing nasa bawk si hei nghakah a khua sik bawk si a ṭul ani le zanin chu he ngawah hian kan riak leh mai niang chu tiin pasal thatlai chuan ruah hman a han siam zunga mahse pasal thanghak erawh a tlawm langang mai kalzel mai tiang tin a rawt ta a ṭul ani le amah chu kalsan mai turin a han ti bawka mahse chutiang em chu tumah hian an duh dawn lo ti chu a chiang reng mai ani mahse a kal hlei thei lo chu ani bawk si a than chhinga rawn thawk lawka
pasal thanga ka chu potanol mai le chak takina kalpui ngal nol maya pasal thanga kala tal le thei bok si lo chutia nin chai nak lai chon midang ho chuan an lo ni ham maya chutia an rik nak lai chuan pasal thanga ka chu thansing hnung atangin a hlom thlanghal nok mai le chumla chu a jing moi bok si pasal thanga ka au tha chu a top ngal chot boka an vai atan thui han mu thei ani meu lo wangin hanin pui vak ngai na la chu ombok si lo nen khatia pasal thanga ka thansing hnung atanga sihal lian zetina ron zon thlak nol khan ama chinga po chu amhalama tangin sihal ron zong chuan aron bo thal ngal top mai boka chu vele kunga fei thok chuak ngal zokin chu sihal thanchinga bo mek tu shoka tak chuan lut thain an hnung lama tlang sok maya asir le hnung vela te chuan sihal rol pui an tlang fo tamai ani